kon puya kan pu tuin kan kala ziak tu eme sipa kan thil te tur kan ti zo main an nu in an fa dam lo thu aron rila ani chuan sumua min ho san ta dei mai ke po chuan kan thil te tur kala ti zo chuang lova zana kan zo ve chia ani khokar kong hi ma nia tlan nuam ka ti chang oma tumtum chu kan pu tu in kan kalbokan kan hol leang ti aril ro kalo sen lain ani chuan lo theilo na wangin min lo ho san ta sia chutia ma ani chawa kan han tlan ta chu ni dang ang lo takin ka hre riau maya min mol tu engemaw omaniang kon puya tanga ka chua hian zan ani to a ruah sur bur bur maya lungdai ka thlen hian ruah sur chu labang chia lo ma seng mang em chuan sur to lawa thingpui inin ka chol khomwanga khom dan chuan kal le hre na riau ke ba chung rila min nei tira khamilai khan riak ro min ti seng karia du mai karing ani min mol tu hi ka hrelowa ka che sual do ni mok ke ma po ka in ti hial ani lungdai atang chuan tlong takin ka chuaka sakor hmui tuai ka thleng chawa ma se duangin atlan chak theilo achang chu chhuma zin wang ani a malam fit som vel bak a hmu theilo wang ani ma se van nei thlak takin motor to tur an tam lo lo maya heti lai po hian ro sur alabang lova chhum zinga chu cha si a min ron pam ni mai hian ka ria chulai ka thlen lai bor vel chuan ro sur te chhum zing muk te kha abo duaka chutia ka tlan lai chuan motor hi chak em in aron tlana inside na a umlo awangin kating ta choi maya min ron sut hun chu ka nga ka ma se min sulawin ka hnunga atlan liam ta fuwa maya kong chu ka han ena azim sia engtin nge min tlan le pel ka tia ka rel ru chuan ka thidon nge ni hi ti in min ron tlan le pel ma kha chuan ka ngai tua min tlan le pel ta chu keipo malam panin ka tlan le a amai ro chu a hma mi ai chak zokin motor hi aron tlan le a headlight in kamit tak aron chun boka ding le datin tun chu ma angin kamai mi ching to lo min sudona ni hi ti a ka ngai to alain ma seng ke ma hi min tuam hlup ni in ka ria a chuti lai tak chuan ka motor chhung chu orin cheta em maya kum som panga liam ta mit hi ni sari an phum to an phor rim nen khan a in ang chia che ani ram le ram loving kong sira chuan ka motor chu ka saita light onin ka motor chhung chu ka han ena engma ka mulo ma seng ka velam front seat a chuan kutum tiat thikhar hi lo oma kong khar chu ka honga ka hui chuak vat puan chia in ka kut chu ka hru a kan han hnema engrim ma anam lo ani chuan thil rem chezet kha engrim nge ni ta ang thikhar kha engting nge khatianga alo om ngot thei ka ngai tuana buai ta riau maya ka light ka phora pona ka chuaka pona mi ruang ten om mi niang ti in kan han zong kwala ma seng engma ka mulo pona la chun rim chia lova motor chunga ka luta motor chunga ka fan vuate chu ka wa on le ri kong ka pani ka honga tle min ka ngak deu ni china motor pani chak zet zeta ron tlan te khan engtin nge min sut lo thei ti in ka ngai tu a doi zet ni in ka in selawa ma seng tum trum zet chu kamul thi ding ve wai mai zanin chu ka hun to pathleng don ni ka te hial mai motora chuan ka lut le a rim che cham pang engma lawa motor chunga perfume ka ka rim chu anam ram tun loka rim che zet kha enge ni nga yang kamit le beng ka nar te hi zan ina hian an dik lo ta emo ka tilek leka motor dang run tlan seng ti in ka ngai tu a ma seng are hian are ngoi mai ani ti chuan motor chu tinungin ka tlan le ani ka sam le ka thuam no te chu a hnam chap mai ka tupa kha seng eng ting tak nga yang mo ti in ka ngai tu a chhum chu a kiang deuh duak to a ma se ro chu ala tla cher ser ring mai ti chuan ka tlan zela si phi
thir thlen hma nei boy mun hlui chu ka thlenga ti chuan chhodo ka tlan chuan ka motora chuan thil rit zet mai ran da ang hi ka hria a second gear in zo lova first gear a kan han da le a chuti chung po chuan ka motor chuan rit ati em mai a ka motor hi la chak tha ve in ka hria a ni danga phei chuan hitlai hmuna hian third gear in ka tlan thina min zo tak ani nung lam le ka motor nung lam kan han ina ma seng eng ma ka mulo amoi ro chu lo na in min run tuama ka motor ri kan han ngai thla a ri dana dik lo na eng ma ka si lova ma seng ka motora chuan thil rit tak an ron da a an la le thut ang mai hian azang hoka ka malama chuan chak dewin ka dok zok maya breaker pa ka him pha ta ani ti chuan tlan zelin pu hoi thla man ti ka thlen don lai tak chuan ka motora chuan tui hi ron ron the thut ang mai hian ka hria a ka side lam dar hlang hong ring ka ni a ka mai te chu a hu hlap mai ani ti chuan ka kut veilamin kan han huya ka kut kan han en chu ka kuta chuan thisen ni alo oma ka un sil po chu kan han ena thisenin alo rang ruai mai eng po ni seng in masabera ka dinganga ka hrufai me ang ti in ka tlan zel tuna chuan ro sur le chum jing te po abang deuh to a kom po a mu thui thei deuh to ti chuan ka tlan chak dewa in ka thlen ve le chuan motor chu kong sira ka saita headlight ti eng rangin thisen kai te chu truk vai ka tuma chutia shruk tuma kan han ban le chu ka motora chuan bal le thisen eng ma ka mu box si lo ka mi thi diklawa ka hnar hi diklo zo ta nge po ka shelo chutia nga ka in ngai tu muk em lai chuan min to zong hian motor hi aron tlana pharding kan tung u ka ma seng ka thul le min tlan pel fuwa a ka motora le ke ma thil diklo an mu pon ka shelo chutia motor ron tlan ka mu ring po chuan ka thla an timuang ve em mai ani ato pa chuan ka in tipau khawa enga nge mi pa ka nilom ni ti in ke ma le ke ma ka in ti huaya motor chunga chuan lut le in motor chu kan han tinunga ma se amak lutuk front seat a thikhar ka mu na mun boka khan ka lo om le chu ni in ma se ka tlan ta thowa enge ni ve ti in ke ma le ke ma ka in ti huaya chel chakin ka dak chuak zoka ka ma dar hlang om nung lam hu theina dar hlanga chuan ka sit nung lam chu kan han ena nu pakhat sampur pheng phum korvar ha hi ka sit nung lam ka ding lam sai ta chuan pon lam mel hian alo thu veng chu ni in chuta ka phu kan han tlan tak mai chu chak tak ka ni chak tak khateng reng kha motor kala khal chak ngai lo dar hlenga tanga kan han en min run bia a boya min ti mai chu kalung phu hian phut ngai na po hrelowa khateng reng khan thla hi kala hlau ngai lo he ka khol jin kong hi to bat sen ka tia kan khuwa kan pui le fanaute omna mun ka ngai em ni ole kha jong khani mai seng ton hriat dang nen kan mule don nia in zawai in mang tha mut tui ve kule